movie in tran na chuan kan chang tu pa ber ruzagara churun langin zel sel chunga a ummeka a thona bara mi tu emone na an inti boilai chungai tu aletin chupa hne na chuan amazon omna chu azota mahse chupa chuan engma a hriat lo tak zet huwa a chana wangin ruzagara po chuan thudika soi ngei ringin a inbeng dai thei shama nima sela a mela chuan ril runat na taka nei ti chu mu mai rual ani lo relo te hnuwa police officer chuan atan na kong khar churun hon sakin alaga complaint the lut tu a in hnu do thu ron soya pona chuan a thian thaber fatia chuan lo ngakin a taxi chu kolri turina shila weisatle mazong tala tho chwa theinan a man ho tirani chuta thui po atlan ma chuan stop sign a din lain abullo ka kar changkang taka chuan nula chelo zet mai hi lo thua chu nula ming chu hayal ni in ruzagara chuan a endu hle maya mahse hayali ro chuan ngei mel dewa melin en po a en thapei lo thung chumi hnu chuan ruzagara te thian dun chuan a tho na bar nei tupa liwana chuan wa mua ruzagaran a poisa abat saknem e mawangin liwana chuan a bike chu a kol saka ruzagaran lak chua atumpo chuan phallovin ti el deuh tak hian i bike po shalmala minla rul seng chuang lowang atisia se amaya ruzagara chu a bike ala chuak du ani chuan dollar zatal pe masa phot turina shila mahse ruzagara chuan poisa engma ala nei miaw lo awangin in chunga athum hno chula in akal tanal nal mayani chuti lain mention lama chuan hayali te huan enkol tu te nu pa chu anlo in hnial na samaya namai chuan ati turati reng laya anpa in ommai mai anga soya wang chuan alung oi lo hle chuti lai tak chuan hayali le achung te chuan ron thleng chia namai chuan hayali naw halali chu exam a chan thadle thadlawa zo chuan halali chuan an class a ati thaberani thule fine art college chalu adu thu te chu asoi zom zata mahse annu ber chuan tuipui lovin college tanga kal tura adu thu alo soizui ve ngal chuti lai tak chuan hayali thian nu essay chuan ron panin pur in an restaurant ngai nat bera chuan an kal dun ngala an thu fel deu chia tia hayali lo star tu august chuan ron panin hayali aro chuan alo ngai sak pai vak lova august chu lung oi lo dewa let lein atlom la lutuk chuan a thian pa hnen a chuan engtik ni emo chuan ka zuna kala wai tir nge nge yang a thi ringot mai ani lelama fatia chuan a thian pa hnen a chuan a mani loka meche pakhat a ton thar thule a mu tir phata changa adu ngal thu a soya chu mai ba ka a hausa khle thule chu nula po chuan ama anga hausa le changkang tak anga ive tho thu a soya in hmangai tira nupuya nei chu atum ru hle ani lelama ese po chuan hayali hnena chuan mi pathara ton thule kar showroom nei tlangval hausa zetani thualo suive meka mahse hayali chuan alo oite chiam lo fatia chuan rosgara hnena chuan anula soinena in mu an tum thule chumia wang chuan passenger pakhat lo thla sak lok turina ngena rosgara chuan lo hnial zet mahse atopa a thian pa chu nial theilovin taxi chu a khal sak ta thawani chutia a passenger nena an tlan lai chuan thogle khata a passenger chu aron tap chuak ta thut maya rosgara chuan anga ina shelovin han hnem dan tur wak po chu a thiam viau lo chuta ami phorin rosgara mela mu chuan abar thona a avalen lu thin thule a hria thu a soya rosgaran anna aban santi a hria chuan a business card chu pe in adu hun huna abepop turina shilani chuti lain fatia po chu anula hmuna tur hmuna chuan avathleng ve chia chu anula soi chu tu dang nelovin hayali thianu essay chu alo nereng maya an in hu chu an hlim dun hle rosgaran taxi a khalpa chuan a hun kal to thengira du em thin chu anga itu achuak le a ano panlai chuan apa in anu chu na sataka kutlak thinin athak chanpo azu in na tur poisa apek do lo wangani a apa in tim na telmi alova anu a reklai te chu amit nge yin mu vek thinani rewak lo nuwa ru arun sur ta wak maya chuta akong sira lo ding hayali chuan rosgara taxi chu lo ti dingin asut che pawang chuan a haw ngal rep maya
chuta phun no pa a taxi alu rual chuan a chung lama avon na chu ati chepal lau mai rang takin ati palani thule a siam na tur a pek tur thu a sui ngala chu vele rusgara la chuan ipa chu a hausa hle mai a ishing nun chu anuam bi gom hle mai mo alo ti vel khur maya chuta haya le thin rim chu a chuak thuta mahse ro asu na sat ema wang chuan rusgara chuan khongain a in thiam lo le dewa a jacket chu pe in taxi a chuan alu tir le thei shamani fatia le ese te chuak dun po chu an in thla fel le to a fatia kalma chuan ese in a party hoi hotura chuan somin a thian te po aron try ve turin ati a fatia po chuan a som na chu lo pum ngal lelama rozgar po chuan haya li chu a chuk na tura chuan din puin a chua ma chuan ti thin rim le sham chu atuma min enda na changkhan min du ti ka sharing mai ati chuan haya li chuan mel show in man mo taka a chua na lama a bracelet chu a the ngil pha nge ni atuk zana party na hunan thlen chuan fatian essay chu an ron thlen to thu shilin kola chuti lain rusgara chu fatian wak evenakal tur anga ashwai chwa laya party na hmuna ashwai da yawang chuan alung oi lo hle abai khul let na tur poisa amamo awang chuan aril ru chu party ti vela po om thei me ulova chuta phone call adon lai tak chuan fatia chu essay te bula chuan ava pheya essay chuan a thian nu hayalinen chuan lo in mel sha tirin fatia chuan adot soi chula chunzom zelin car showroom a tho thule construction lama chan chep thu soya nima sela hayalin rozgara murwal chuan thil omzia chu shethiamin fatia chuan do ta soi char ti chu a shetani ti chuan rozgara nen bok chuan an inhnial chunzom le ngala chuti lai tak chuan hayali bial pahlui churon langin rozgara laga chang chuan hayali chu chan na tum ve nge ya rozgara chuan na taka kuthlakin hayali chuan rozgara chu abeng ve sia rozgaran ala insir tur thu soya chwa atum lai chuan hayali chuan zui chwakin an inhnial chunzom na lama hayali chuan rozgara chu anama mahse rozgara chuan hayali jok chu swimming pool a chuan potlut zuin an pani chuan an hu zor ta vek mayani zan khat chu rozgara ngai na vaklo tu te chuan bike en tlan sia ka an chowa achakani chuan a bike ana ilet le mai ba ka poisa tam tham tak a hlo tur thu an shila mahse inlan siak an tran ma chuan police run thleng manin nidanga inchoi le jok turin an intiama an kal sang ta ni rozgara chu a tho chin na bara bok chuan a kir le a chumi tum chuan taxi a lo phur to me che pakha churon kal le in rozgara chu apuina awangin lom thu a shila amit meng le a endan vela chang chuan rozgara chu adu ti a hria theyani atu ka chuan ese chu fatia nen len chuan tum le a atiksia alu lai chuan ogusan lo mu in thla alo la ruwa engthil thalawe motak chu ti atum nge ni in langa chumi nu chuan hayali muturina vakal le ngalani chuti lain ozanan rozgara chu kolin mi pani in fatia omna an zo thuwa shila chu vele rang takin rozgara chuan fatia omna chu azong chuak ngal fatia chu mi tu te mo hian kutan lo thlak meka mahse a hun taka rozgara chu a thian pa chan tur chuan run thleng manin a martial arts siam na mang chuan olsam takin a hnia a no dar nuwa an ma ani dir tu ogusa omna chu wazong chuak vele in kut thlak atuma mahse ogusa chu hlawin atlan chezui ta dayani hayalin thil omzia a hriat nu chuan a thian nu ese angai to ema wangin rozgara chu azui ve ngala inan thlen chuan rozgaran hayali chu thu zotin ogusa chu abial pahluyan ile ni lo zota chu vele ese chuan a thik le thik lo chu lo zotwat rozgara chuan engwangin nge ka thik ngotang ti in chang ma se an pahnia omda na tang chuan engemu a omtran ti chu hairwala ni lo chuta hayalin rozgara hliam chu enkol sakin ngaida madila chu angai sakna awang chuan rozgara chu hlimru hle ma se hayali han chai thin rim vel chu nuwa mati hle a hayali hotum chu dangin ama ngegin awathla honi nima sela inan thlen rual chuan a chung te chuan ron chuak loma hayali chu apa inna sataka haw ngalin rozgara po chu afanubul naya to lo tura shilin na satakina vauzui bok
hayali chu thin rim takin a ruma a chho ngala chuta anu po chuan rozgar chu voi khatma muto lo turin a lo hril vele chumi nu chuan rozgar chu kolin thil thlenga wangin ngai damadila chuta rozgar chuan rim chang la in hayali chu breakfast an edun theile theilawa zota hayali po chuan a thei thu in a lo chang ve mai bok ti chuan atuk zinga chuan pon lama an in mutange ya hayali chu a hlimin cycle khal zira chak thin thu te chu asoi chuan rozgar chuan a hroi ngala chutia an in zir tir na lama chuan tluswal palin hayali chuan ake atina thu asoya mahse rozgar na pomkan vele nui sukin rozgar po chuan hayali chu ati der mai mai ani ti a rethiam ngal ti chuan anu dewa rozgaran hayali chu goton candy leisaka chuta hayali chuan apian tira tanga avoi khat eina ani thu asoi chuan rozgar chuan makati ang ringle a ino panlain inule paten an roi chuangai lo chem ni tia azo chuan hayali mel chu a in thlak lok mai ani anu dewa chuan thutlenga in ngeng ria ya thudurin rozgar chuan ano panlai hun chu hayali bula chuan a soi chuaka ismira piang le selian ani thu soin anu in kumso mi le kani laya aboral san thu a soi boka anu boral nuwa changin apa chu ahmule to ngai lovani chu mai ba ka anun man mek dan te chu ashil vele vek boka atek sikhal chu fatia tani thule achang chuan zan lama abara atho thin thu a soi boka hayali nen chuan annun man chu a in thlau hle hayali chuan college final year azir mek thule lawyer ni atum thu chu a soi ve a mahse chu ama du thu sam ni lovin apa du thu sam ani thu soi boka zailam tui mi takani thule zai thiam lar takni chu adu thu sam ni ina soyani chumi zan chuan esein hayali chu akola bike intlan siak aum thule rozgar po intel ve atum thu soin amuna ron kal ve turina soma chu vele hayali chuan rozgar chu akol vele ngal alo thon thu soin intlan siak na chuan tel velo turina ngena mahse nasataka minatum chungpo a rozgaran telala tum thawa wangin amun nge avakal chu tha ina sheta a anaw halali chu anule patelaka lo zep saklat turina ngena ni amuna vathlen me uchwan intlan siak chu an lo zo der to a rozgar chuan ne na changin me chapakhat rapthlak mel de hian halali chu aron pana rozgar chu ata chawani thu soin na ilo turin atiringot maya hayali po chuan lo du big lovin an inti boy chun zomani rozgar chuan aron thel wata chuta hayali chuan intlan siak na atel le ani vai chuan an inkara chiat ngal tur thu chu thin rim takina shil ngala chuti lain rozgar ero hayali na ngai tu hle ti a mo chuan a hlim tak ze thung ina hayali alet le chuan anu ina lo nga greng to a chu vele anau chuan ngai dam lo dil ngalin anu chuan rozgar mule to lo turina shil non le a ani lo midang thazok tam dak an om thu chu ashil bukani hayali chu thin rim takina ruma aluta chuta rozgar chuan ron kol thutin a in kota om thu a soi chuan thong hle a rum tuk vera tang chuan alun ruwa hayali chuan apa ina man chu a lo thu a soi chuan rozgar chuan a mangai le mangai lo azo deu thuta ani chuan a mangai tak zet thule alung phu tirang thei a me cheton om chunala ni thu a shila ti chuan in ko arialin an modun ani atuk zinga a har chuan rozgaran a ho ma alekha alo nu chia chu a mu a thilpoi mo tak po soilavin ho angreng viau ma se hayali chuan alimpui hle ma se zana an in mole chuan rozgaran hayali chu a ria chan zual theinan ti in anun hluye mo a chanchin eng po shilve turinati a mahse hayali chuan a soi du tlat lo anuwa rozgar chu hayali pa ina vaule a anun hlui zong zong a riat vek thule a fanu lata a om lawani chuan anun chu ati chiat vek tur thu a shila rozgar in soifia tumna po chu engma angai thlak sak du lawani ti chuan rozgar chu tuipui kama thu in alung chele maya chuta hunkal to duam lo tak bok chu ngai to chuak le in apa in anu chu sela yatinin ka awawa anu in tilo tura angen lom lom chungpo in apa chuan akap zui ta thawani relo te nuwa abate metin chu aron thleng vele ngala
mahse ani po chuan apa chu police ne na report mai lo chuan athil ti chu je pui atumani tun hun ron lang le in rozgar ril runa thar lutuk chu chak takin bike khala vanduai thak takin karnen chuan na takin an insupal ta hlau mai chuti lain hayalin ule pa te chuan hayalin rozgar a thengil theinan ti in America shwayan ril ruka mahse anthil tuma hriat rual chuan hayali chuan lo hnial ngalin ina tang chuan a chuak ngal daya rozgar chu biak lang tumin kol ngat ngat mahse a bitlang theilo bara vakalin fatia chu thil omzia a hriat lo awazot ta top maya mahse fatia po chuan rozgar omna chu alo reng reng lova ril runom lo tak chungin ina abok chuan a hole a anu inthil soipui le atum chuan ama du dan nilova an du dan liranun man chu anin veto tak zet thu alo shil zek mayani chuti lain rozgar chu operating room a alo meka vanni thlak takin anun na chu an chan thei hlawani ni engomozat adiam le nu chuan a thian pa fatia chuan avatlo a rozgar po chulo harve to in hayali hlata omatum to thule achunga thil thleng chu engma hria tir lo turin a shila chumi nu chuan ama nge in hayali chu kolin rampo na azin thule arun le trap thu a soi chuan hayali chu a thode huai maya mahse atira chanchin engma hria tir lo wanga aril ru ha zia a soi mol mol lai chuan rozgar chuan kol chu ati top zui ta maka achong dan le ami zedang lam talutuk chuan hayali ril ru chu atina hle thakhat zet aliam nu chuan fatian rozgar omdad le hayali anga izia chu amothiam veka anuna chiat pha mayang ti ahlawa wangin adu lo chung chu hayali mutura shwai luya tuma mahse konglaka rozgar chuan den lui tirin ale tirle ta thawani chuta hunkal to anau panlaya thil thleng bok chu arun langle a rozgar chu anu thi na awanga lauthong le chomol veka ala omreng lai chuan apa le apate metin ate chuan anron pana police ne na ama chu silai king tu ani thule anu chu ti pal thil thuwa kap hlumani thu soi turin an shila no pang mai ani thawa wangin thlare lo te nuwa achwa le mai tur thuan shil bok tun nu aron langle a metin ale rozgar pa te chu in mu in metin na chu rozgar chunga an thil ti awang chuan she omati hle a thil thleng chu thlak dang lam thei to lo mahse in siam tha tum reng reng lo rozgar pa chunga chuan a thin rim hle ani hayali le achian nu te chu cafe a an chola chuti lai tak chuan tlangval pakhat meta inti hian ron bia in high school an kal ho chen thu te chu asoi ma sapota hoi hom takin hayali chu chwa puya so mahse hayali ro chuan alo hnial thung chumi nu chuan angai em rozgar nena anin mu thin na hmuna chuan avakala anuwa atho na bara chuan kal le in zu ava in ngek maya rozgar ahnial boy lai chuan nula pakhat chuan rozgar chulo chanin hayali thin rim chu achuak taw ta daya rozgar po chuan beng dai tumin anzui chuak ve ngal atopa mi thalo ta kani thule a phulo thu hayali chu ashil tlang ta a kumsom mi le kani laya anu nun na ti top tu ani thule chu chuan na sataka anu na ti boy thu soin a in bun ruak ta veka mahse hayali chuan rozgar thiam lo ani lo zia sha in khongai takle leina tak chung chuan rozgar chu alo kwa dai thung atu ka har chuan a khumbula rozgar le khalo hnutsia chu mule a mahse tun tum chu in koptura duan an ni lo thu alo in zia kani zankhat chu rozgar thona bara chuan tlangval pakhat onura churon kalin rozgar chu a boss livana chungchanga zota lekhabu pakhat life is just a moment ti chu halo pek sak turin a shil zui ti chuan rozgar nen chu lekhabu chungchang chu an soi chun zom zela chu vele rozgar chuan a thotluk na siam diklo zia chu chhuakin atung zenga hayali mutur chuan a chuak ngala lonon le chu atum to lovani hayali aron thlen rol chuan hun thadang pele sham turin angena mahse thok le khata hayali chu ni khoshelovina tluta thut mai damdoi ina chuan doktorin hayali pa chu ashanga bia in hayali natna chu aron kir le ani ina soya chu vele hayali pa chuan a fanu no panlaya wheelchair a hun tamzok a man lai te chungai tu achhuakin amang ang ru hle anu po chulung che takena thap zoi zoya
anat na chu a hma po alo hne to awangin tun chuma po a hne le nge yarin thua soya mahse hayali naw halali chu alo thin rim hle anu le pa de chu waisen takina haulet ve ta saka hayali laka be se na an nei san tuk na chuan adam lo tir le ni in a soyani in lama po chuan hayali nu le pa te chu rosgara chungchanga chuan an in hial chun zom le a chuta hayali aron har chuan anu chuan doctor in treatment la tura Europe kala rod thu ashila mahse hayali ro chuan khoya ma kala du lo thu a soitla thung chuta chia chuan annat na ron kir le an ti chu eng tak nge ni aron langta a hayali chu cancer dam chuak le ni in chu annat na chi bai om tak mai chu aron let le a asam tla te le atak sa duk nei noi thin te chu a mu pe to lo thu soin engkim mai chu anin tak je to thu a soya doctorin thlani khat nuwa adam that le mai tur thu a soi chung po a engma an thei chuan lo nuwa phei chuan anat na chu a chau puin engkim mai chuan ati thin rim tak je to ani a in beng dai de nu chuan rosgara nen an chuak duna rosgara chuan a tho na bara chuan shwain mi zong ma a chuan hayali chu a perform tira zai chu anuam ti em mai ani awangin hayali chu ahlim tak zetani chumi nu chuan an thut dun fo thin na tuipui kama chuan an kal le a hayali chuan rosgara kianga hun reilo te tala mangle thei chu ahlim hle thu soin adar ngengin amu hil zuita a mahse har chuak le tur reng om to lo ti rosgara na hriat nu chuan ril run na takina trap zoi mai ani ni engem mazat aliam le nu chuan hilali chu a unaw nu ruma om lain apa chuan present aron pe a adu thu sam angein fine art academy alu tur chuan a thei to pa ma alak pui tur thu tiamin hayale du thu sam a haider saklat thina wang khan in thiam lo na ina khata shiom ti takin a trap zoi mai thina ni atu ka chuan halalin rosgara chu a unaw nu in atan na le khathona lo nu chia chu a pe a chu vele rosgara po chuan lo chiar ngalin lekha thona chuan rosgara chu a hmangai hle thule akianga chuan ahlim tak je thuwa soya anun na chu a top don ani po in akianga chuan top sela adu thuwa soibok hayali lekha thona chiar lai te chuan an hun man dun zong te chu angai to chuak zut renga chuta ale khathon top lama chuan hayali chuan ano panla ya changa dan na in atlak buak reng thin thule thi a hlo ngoi thin thu te chu asoya mahse rosgara aton nuwa ero chung a hlo na te chu akyang ta vek ni in asoyani ni khat chu rosgara tho na bar nei tu livana chuan rosgara chu abar en kola ro chun turina peta mi amaya anun chu lim taka mana jin kol vela du ve to wangani chumizan chuan kumtam tak nuwa apa anun ti chevek tu zong chuakin awmu a rosgara chuan anu tha sak tu chu silai nen chuan tin rengin ka hlum ve mai chu atum rum to a mahse chu ti lai tak chuan hayali thu soi thin chu the chuakin ril run na takena pa chu akal santani chumi nu chuan hayali nena hun an man dun fo na tuipui kam an lim dun na mun le thil engki manin ril ton na mun a chuan avakala mahse tun tum chu hayali nen ni to lovin ama chavin khohar takin an sul nu te chu afang le ani